ole in chu hei papaya salad keima version in kalau siam do na kan thil ma mo te chu hei thingfanghma ka zia na hi hei hemi mang hiang ka zia ta khami heti ang zia na nei lo tan po thingfanghma hi ti hian amomin lo om ta se chemin ti hian tian kan han ti a tian tikhan kan zai me ta tikhan ti thei me ni khu tikhan alo te ve sang ta a zia na nei lo tan po thingfanghma hi a hri sel em a min chawa ei ti kan tum thina a hel po hi thil tui tak le hri sel tak ani tikha kan soi ma sa duwa he ka thil tel tu chu marcha ka marcha hi ka thla ka hi ka deng ke sok do ne ning de le kam milo thri thiam do ne chuan rung var ka thlak le do na run var hi ka war ta pa chu thil siama hin a hri sel boka run var hi chu me hi alo tui boka akhwan run var le marcha kan lo ro ta a chuan hi papaya kan ange thingfanghma kan zia sin sa kan tela hei ting tere tui kachia koi sa kha he du thur le tel tamani mai hei hi chu ting tere tui hi chu thur hor mai se ka duwa kai chu du thur vak lo kha cha ne tel tam vak lo mai anga ting tere te hi kamrama ringot kan manga yan chu me siam nan hian a tha em ting tere hi fatty liver nei tan te thin thau bo nei tan te a tha em iron te po tama ki sen siam tu te kamram a kan ei jang kwa te a ti thalo du a te anga choi pa a kan ei hi chuan thate ang kha om lawa a chi sel em ani ti kha kan tel kan sei le du a ti chuan fish sauce hi ka tel lo tel do na fish sauce them te du tam da na zira ni mai kha kha chuan ka sei le thi nang hei badam ka ei ve thei lo wangin chho chi hi ka tel do na badam ei the ke chuan badam te in telanga ke chu ka ei ve thei lo wangin chho chi ka tela chuan chi hi du ang to ka al an telanga chuan lim butui kan tel le bawanga thur dana zirin hei po hi thang ma version ve in ei thei lo hi ka nga lu tu ka mi thil ei dan ang pun ka ei ve thei lawa ke ma ang mok te po in lo om theya khang mi tan khan kan siam ve ni kan vir ve thau sia mi thil ei ang de wi kan ei ve du thau thin se hei kai kwang ten tel thina ke chong kai kwang tel levin sanghare phei ngro hi kang min masa aka tela chuan anjine moto yan athak tur te athu lu tuk tur te ati zia ba ka ati hang chui ve boka chuan keima version keima phwa chopin papaya salad chu kalo siam zo ta a keima ang boka i thei lo nga ve de u te po khan te hian lo siam ve du chuan lo siam ve ra u
thím em na hang kan in son mi lok nge ai chu eng deuh alle allo te kan ei thina nga al hor ni pa tu kan te le lok nga kanin bul hi school nia ka video then ka da no pangchong lo ri tam thinang min lo sha thiam don nia ri hi omle nuai thina thu ta har me tui tuk fish sauce te nei ve thla lo kon happy te po in nei ang thil ui lampang dang pui thu lampang du chuan dang pui thu lampang te ka han pen ula te fish sauce ui dan leng kha mi hat te rep kha ka lo du tok mei ta ui che chiam lovin hang thur al ui sik ang kha tui ngang mai siam vera ua tui lu tuk